ole ama sain thlir tu te chibai ka buk le vek chewa tu chuma chuanin mizoram chung ngai thil thleng rap thak tak mai karon soi vele don ania he thil hi a hria piang thina tiri mani chon tuna in kan hmu hi a mi hring chena tlak po ni lo hi hetiang in a phui lo ro phui sia thlam lua to lo ni hi a I lo ti mai thei ani ama ro chu heta hian u nau khongai thak tak mai pahni an cheng ve ania chu an chunga thil rap thak tak mai a thleng ania karon soi chiang don ani zo inspiration te khanin an zo kal chil rup mai ania chon thu dik tak mai kan hriat chian thei pha ania zo inspiration chunga hian ama sa in lom thu kan sei tak zet ani heting anga mi hring angpo an lo en lo mo an du na an du dan dana an lo ti mai a kha an zo hai chuak ania kan sir zui nga lang lir theilu mumal lo na vakhua a Vohbik fasha u nau pahni te kan zutlo ron te kulani August ni thum sani somni pali khan ma mi district a khotlo pol lo tak mai na vakhua a u nau pahni Vohbik fasha te chu an khu akalin kan zutlo a an khotlang hruai tu te nen hmalak zel dan tur kan soi ho ngalani an u nau hi an nu le pa te hian an no pan lai in an boral san to a chung le khat mumal an nei lo chena in an nei lo awangin ni kum sang ni somni pathum khan an khomi tlo ngai te chuan tuna hanom na hi an ngei tu saka tun thlengin heta hian an la cheng ri ani ngaron ti ani china in thlam ram to ang ma zo kani kha an chen mek na ani a me chia zok hi mi tu di hria lo te chuan an lo rai thina fa pathum lai a pai to a hring vek bok ani a hrin nuwa a rai tu te chuan a fa hrin chu an lak sak thina fanei theilo ten fa hring tu a an mang ani ber mai aron ti kul mai ania an ten om hle ania he kan hmuangin Vohbik fasha u nau pahni ti ania hi mipa ngai chuan engang din mun nge an ni mo an ma ni po kha he ta an moral te khating thleng khanin engang nge an ni don te kha chu kan hrefek ani chuan he tiang ang tong kam moi lo ni lo sela Vohbik kan tiang chi chuta po fasha an la nia u nau pahni chi an ni bokania he tiang anga fa pathum lai mai lo pai tir lo rai tu te hi tu tange an ni a hriat an cha kom hlia ania an tin om hle ni tuna hian fa apai le nia an hriat thu an khotlang hruai tu ten an soya teskit le damdoi dang tenen kar le khian an una boipui turin an khua an zukal le don ani ami pazok po hi Vohbik ni in khochunga in rama omte nuamatia an harsat ema wangin musit le endong an tur thren chu chuan an zaiti anei tel tir ni in an soibok an u nau hi mi zo an nilawa ma se an harsat na akhir ema wang le kan mi hring pui tran pui mamo bik an ni awanga hmalak sak kan ni pathian in rem ati chuan home emo mundang himzo ka da dan ngei tu kan tum boke an cho le chome ei tur kar khat dai kan lei saka cho po an khua ami tlo ngai ten kan kal le ma lo chum sakri turin kadin hrilani aro tikul mai ani a hay a bon hle mai ani mi zo an ni mo ni lo emo mizoram chung om an ni a chuta fasha an ni a Vohbik an la ni zui ani a hetiang ang mi khongai thak tak mai chunga po tiang anga ten om tak mai a mo Pawngsual ani taka chuan tikhan Vohbik an ni meu chuanin enge mipa ngai ang khanin an lo om don lo ani ti kha chiang renga nia chuan tu tenge lo rai thin tikhan fanei thelo tenge nia he ta misual om her ve hrim kan ti don khami te khan ti hian fanei nan mo naw hrin nan an lo mangania pathum a hring chuaka tuna po arai mek anon ti bok ania azia lo hle ni hetiang anga ami ten om lutuk kan mi zo tuna hian ni taka chuan he thil thlenga hian he poi khoi tu he Vohbik u nau fasha a hmeichhia zok chunga rong takle enge I chat na tel mi lawa heting ang do hun na bipat hmeichhia na an man pui rengot te po hi an phu tok hrem na hi chu an hu nge hi angai ni rengot mai ni chuan hei mi zo zinga te po ania Pawngsual kan ti te po ania he ta ruk kan ti thleng pon ani vek ani tu tha thleng pon ani veka khanga khan Vohbik chunga hian a thleng tam viau lo ti thei khop ani zo kania hei tu nang lai phei chuanin Pawngsual kan ti te eng amawang chi hi chu mipa ngai engma rual ban lo na po nei lem lo kan tiang chi te chunga deuh hlir hianin eng a thleng tlang pui ni ama ro chu tun tuma chuan
u nau pani chuta Vohbik ve nia ami pa zok po ram hnuai te khatinga chetla fo thian khani zok ania heta mi pui mi tam tak omna ang chi a chon om zak tlat ang chi te po kha lo ni mai the ni chon tura kan mu hi an chena in chung khania hetinga hian an khosa ve no ni chu keima hrimhrima chuanin karil ru lo lang chu heng lai an omna hmuna hian ngatinge khotlang hruai tu te po khani an ni anga na wa khuwa te po hi ange ala thingtlang view te pon alanga chu a chiang renga ni amaro chu an ngai sak to lo emmi ti te po kha a zo na lo piang thai ni hetiang anga u nau Vohbik pani an nu le pa ten an bora chan ve to ni box si hi an ngai sak to lo nge an khotlang hruai tu te hianin mi zo an ni lo wang hian an ngai tha nge ti te po kha a zo na piang thei ani chiang hle ni a eng po ni sela arap thak hle ni Pawngsual case ani chiang hle maya hei tu na kan mu hi ni a ti hian ina han om deuh chot mai ni a chuan ti khan ama rai tu te khami te kham bi pakhat mai han ni lo ti te po kha soi neu kha o mani bi pakhat an ni emon ni lo emo ti khan an do hun a khan an va mut pui ania chun ani lo raya ti khan fa pathum lai mai anei to ania chu an ti tran na heti anga an du dan dana an va khoi na hi arei viau to ani ti kha a chiang reng ania an leina tom hle ni hei an man di han en po hian an thuam no te en po hianin enge khongai tu le mangai tu kha an ma mo ngoi ni ti kha chiang reng ania an mani enge va mu sit le tong kam moi lo ni lo sela thu dik tak mai ania hei an chen na in te po hi he ta mipa ngai tan chonin om du na chi khani lo hrim ani amaro chunu le pa an nei to miau si lawa ta tak khan an chunga hetianga ten om tak maya lova khosa thrin te hi police lampang te thu nei tu te hianin arang theiang berin rek chuak ro se ti hi karon soi du ani ti anga rual ban lo chuta po u nau pahni chau ani le ngala fasha ani le ngala khatiang chunga po heti ang khopa nun rong le sual tak mayan che du ni chuanin an ril ru kha chu a bon viau dor ani ti kha ching rang ani fa pathum lai mai na ya te khan Pawngsual case an or thai chiang bal chu a chiang rang ani chu an ten om ngoi ania ania taka chuan Mizoram chunga hian Pawngsual kan ti te po hi enge a hluar zel chan kan ti chuanin a chan pakhat chiang deuh mai o mani chu enge kan ti chuan hremna dan ane blutuk wang hi lom a jela kum chu ti za ti mai hi eng maom ziom lo ani ti to kha anom thin wangin Pawngsual te po a hluar zel ani ti khanin Facebook ate poron viral chiam khani chu a dik view bok ani Pawngsual kan ti te hengang chi hi ram then khatan ti danang dewin lutan kan ti te mo khatiang dan khau zo ang chi kha han lek ko han man ni se chu ami zawen ni emon ni lawe mo nam dang mei chia te a moi lo taka chet emo mi zo mei chia te nam dang in an Pawngsual kan ti emo kha chu tu nang hina hluar hiari nom lawani chuanin heng thil ti sual tu te hi arang theiang berin police lampang hianin rek chuak ngei ro se Pawngsual case or tir ngei ro se di kha kan ron soi chuak ve du bokani